Zanin hun tha min siam sak a, a kohhran hote min hruai khawmtu Lalpa Isua hming chu fakin awm rawh se. Amen. Le kan hriat tawh angin Hmarchhak District inkhawmpui vawi 22 na. Nikumah vawi 21 na Darlawn bial lai lakah kan hmang a. Boruak te nuamin khawtlangin min thleng tha khawp mai a, lawm pawh kan lawm tlang a. Tin, a kal pawh kan tha in kan inhria a. Chuan hei vawi 22 na Chaltlang bial ni min thleng tura ruahman tawh angin vawinia a hun leh hmun dik takah Kohhran hote Lalpan min hruai khawm a. Chuan hei an lo la kal zel turah pawh ngai ila motor te a zam a, Durtlang lam te veng hrang hrang tang te pawhin Chu chuan ih ka ring a, chuan hei kan hmanna tur hall hi kan hmuh leh kan hriat angin hmun laili Hmarchhak District a Aizawl khawpui chhunga tel tan chuan tute tan mah a hla viau hran lo va, a hmun te rem a tiin a zau nuam bawk a. Pawh ni se kan inkhawmpui hi kan zavai ta a nia, thinlung leh ti tak zetin hei inkhawmpui hman kan tum ang a, thlarau lam boruakah te theihtawp kan chhuah tlang ang a, kan tan ho te pawh pawimawh dawn a ni tih lai kha kan rawn sawi hmasa ni sela, inkhawm inkaihruaitu tana Pathian thu Chhiar anga Pathian thu kan chhiar zawhah kan District Secretary kan sawm anga nen puan tur tul puan zawhah inkhawmpui min hlansak turin Rev. BB Lalhmuliana Chaltlang bialtu kan sawm dawn a ni. Lei inkhawm in kaihruaitu tana Pathian thu chhiar ange. Isaia bung 55 chang ruk atang khan chhiar ange. Hmuh awla awm lai hian Lalpa chu zawng ula, a hnaih lai hian koh rawh u. Mi suaksual chuan awm dan chu bansan sela, mi fel lo chuan a ngaihtuahna te chu bansan bawk rawh se. Lalpa hnenah kir leh rawh se, tichuan aniin a lo khawngaih ang. Kan Pathian hnenah kir leh rawh se, aniin a ngaidam nasa khawp dawn si a. Ti lai thleng hi a ni sela, kan Pathian thu chhiar te Lalpan kan zah atan mal min sawm sak rawh se. Amen. Tunah kan District Secretary lo sawm ang. Hello hello Le zan inah Hmarchhak District inkhawmpui vawi 22 na min hruai thlengtu Lalpa Isua fakin awm rawh se. Amen. Zan inah hian a bul kan tan zan a ni a, a bul tan zanah hian inhmelhriat tirna te, Kan programme tlangpui te leh puan tur tul dang te Organising Committee lam atanga puan tur te kan puang thin a. Maherawh chu zan inah hian hei kan la kim lo khawp mai a, kan Chairman in a sawi ang khan traffic te a zam nasa a kan la kal kim zel turah ngai ila, inhmelhriat tirna te pawh zan inah kan la kim lo deuh a, zan ina kan la tih kim loh te awm a nih chuan nak zan lamah te a tawp zan thlengin inhmelhriat tirna te pawh kan la nei turah ngai ila, kan hun hman dan tur hi hmasa berin kan lo puang ang e. Zan ina kan Chairman hi Rev. C. Ramsangvawra, District Superintendent a ni a, kan Chairman in a sawi ang khan inkhawmpui hlanna neitu tur hi Rev. PB Lalhmuliana, Chaltlang bial a ni dawn a, Zaia rawngbawlna nei turin unaunu HC Lalhluzuali, Chaltlang bial a ni dawn a, thusawitu tur hi Pastor Lalawmpuia, Darlawn bialtu Pastor zaninah hian a ni dawn a ni. Naktuk zingah Daruk leh a chanve ah Chaltlang Biakin ah License dil te exam neih tur a ni a, tirhkoh license dil te hriattirna kan inpe ni nghal sela a tha ange. Naktuk kan program tur hi kan puang nghal anga, zing dar sawmah helai hmunah hian rorelna neih tur a ni a, rorel palai zawng zawng te zing dar sawmah rorelna hmunah a hun taka tan thei turin kan inhriattirin kan inngen a ni. Zaninah hian khang kan program bakah khan inhmelhriattirna han neih te pawh a tul awm mang e, e kan tia awm chin chin te kan tam lo mai thei a. Nikum lama inkhawmpui te kha Aizawl khawpawn atanga riak chhuak kal kan nia, kan thahnem zawk mah a, zanin ang hun te hi maherawh chu naktuk zan te, tuk leh zan lamah te chuan kan tam zel te pawh han beisei ila. A hmasa berin kan District hruaitute inhmelhriattirna hun han nei ila, kan District Chairman Tirhkoh Lalramchhuanga khawngaihin a thutna atangin lo ding sela a lawmawm e. Kan District Superintendent Rev. C. Ramsangvawra hmm a lawmawm e. Kan District Treasurer Pastor RT Rodingpuia Umm, kan lawm e, kei hi District Secretary Upa Zonunmawia ka ni. Zaninah hian District inkhawmpui min hmanpui turin, min uap turin Rev. T. Laldingliana General Secretary Mizoram UPC Puipa aiawhin a niin min ho dawn a, khawngaihin a thuthmun atangin lo ding sela. Umm. A lawmawm e. Vawiin lamah tirhkoh seminar zing dar 11 atanga tanin hun tha deuh mai kan GS ho hian hun an lo hmang tawh a, tirhkoh seminar training te kan lo nei tawh a ni. Le tunah chuan kan bialtu pastor te a awm awm han indintir ila sawi ang khan Durtlang bialtu pastor te chu khitah lo awm A la hla khawp mai. I traffic a lo zam turu lutuk a, a awm awm kan han ti phawt anga kan la kim chiah loh pawhin khawngaihin Thuampui bialtu pastor lo ding sela. Umm Rev. HV Lalzamlova, Zemabawk bialtu pastor Rev. V Rothuamluaia a lawm awm e. Darlawn bialtu pastor zanina kan speaker tur ni bawk. Umm a lawm awm e. Pastor R Lalchhuanmawia hmuh hmuh ko phawt ang. Umm Pastor Laltholea, Pastor A Lalhmingsanga Bukpui Bial, Reverend Chhung Lawma. Umm ni kan senior ania min han ho thei a. Reverend Saienga Sailo, ATI Lecturer, Reverend C Lalawmpuia. Rev. PB Lalhmuliana, Chaltlang bialtu Pastor, tih hmaih ka nei em Pastor ah nei lo tiraw? Ka ti tawh e. Chuan kan District chhungah hian Board Chairman, General Huap Board Chairman te kan kawl a, Upa J Lalramliana ATI Board Chairman khawngaihin lo ding sela. Kan District aiawh Executive Member hi Upa CD Lala leh Upa Isel Rintluanga hi Upa Matluanga hi la rawn tel peih lo a ni mai thei a. Kan District aiawh Sub Pastoral Board Member Upa H Vanlaldika khawngaihin lo ding sela. Umm, ka hmanhmawh vak dawn lo, kan innghak khawm zel a ni mai. Tikhan tih hmaih helamah kan nei lovin ka hria sawi ang khan kan la kim lo a ni. Kal mek kan la awm nual a ni kan hriat danin chungte chu YouTube lama live a lo thlirtute pawhin min lo hriat sak ula kan duh a. Kan bial hruaitute hi an hming chuan a kan ko seng lo anga hun te pawh a la rei lutuk anga inthlahrun awm a. Helamah hian dinglam leh vei lamah hian Hmarchhak District bial chhung atanga bial hruaitu lo kal zawng zawng te khawngaihin kan thut hmunah lo ding leh ila. Bial hruaitu te, kan bial hruaitu kha, kan bial hruaitu te kha aw, bial chairman te, bial secretary, bial treasurer te, umm he a lawmawm e. Helai main stage ah hian kan bial hruaitu te kan vaia han thut len tir kha kan duh a, amaherawhchu stage te a lian tawk lo va, bial chairman chauh helaiah hian kan inthut kai tir a ni. Chungte chu Kohhran mipui te pawn Min lo hriatpui kha kan han duh a, kan senior pastor te, kan pastor te helaiah han hlankai kan duh a, district a kan hruaitute han hlankai kan duh bawk a, chungte chu helaiah kan leng vek lo a. Tin, district sub pastoral board kan chairman Upa Lalnunsanga hi awm em aw? A awm lo a, Upa H Khawliana a awm em aw? E, a batch kha a la ti lo nge a ni pawh he lama thu tur a ngaih a nia. E, nakinah a rawn thu chho tur a ngai ila, naktuk zan atangin emaw zan inah district a kan hruaitute kan han ngai pawimawh hle cheu a ni tih te kha zan inah kan sawi duh a, sawi ang khan zan inah la kim vek thei lo maithei a ni. Kan District Auditor te aw ka lo hmaih dawn, Upa Lalrinawma Sailo leh Upa RD Rothanzava te khawngaihin lo ding se la. Upa Lalrinawma Sailo e saw lamah sawn a ni hi a thlengtu a nia, a buai deuh te pawh a ni maithei a, e naktuk zan lamah chuan buai te pawh a lo zia deuh anga ani pawh he lamah thu tur ten han beisei ila. In hnuaiah khuan inthiarna a awm a, mipa leh hmeichhe inthiarna a hrangin a awm a, inthiarna kha kan lo hriat loh palh takin in hnuai lamah inthiarna tha tak a awm a ni tih kha kan han inhrilh hre leh ni se la. Tin, zan inah Nomination Committee nei tura programme sheet a kan hmuh kha zan inah hian kan programme ah te engamaw Nomination Committee in a han ngaihtuah tur te kan hruaitute a awm lem lo bawk a, Nomination Committee kha neih ngai lo tura kan hruaituten an ngai a ni tih te kha kan puang leh duh a. Tawp berah chuan General PYD Literature Committee ten he kan inkhawmpui den chhen hian kan thu leh hla ten hma sawn a, lehkhabu leina kawngah te hma kan sawn theihna turin In hnuaiah khuan lehkhabu an zuar a, chu chu inkhawm banah zan in atangin lehkhabu kha a lei theih dawn a ni tih kha zan inah lo hria ila, lehkhabu te pawh kha lei vek te pawh tum ila a tha awm e. Khati zawng kha tu pawimawh kan puan theih te a ni a, tih hmaih loh, tih hmaih te, tih kim loh te pawh awm ngei ang khang te kha a awm a nih chuan kan chairman in rawn chhunzawm mai sela tha nge ka lawm e. Leh a lawm awm e. Tunah chuan inkhawmpui hlanna nei turin Rev. PB Lalhmuliana, Chaltlang bialtu Pastor lo sawm ang. Hun tha min petu Lalpa Isua fakin awm rawh se. Khawmpui palai lo kal zawng zawng te Chaltlang bial ten kan lo lawm cheu a, Lalpa Isua hmingin chibai kan buk vek a che u. Kan inkhawmpui hi hei bialin kan han thleng a, Bawngkawn bial area ah Kan thleng cheu niin a lang a, amaherawh chu a ni bik lo a ni. Bawngkawn South atang hian Chaltlang Kohhrana lawi an awm a, Chaltlang Lili veng atang hian Bawngkawna lawi an awm bawk a, chuvang chuan kan intawm a ni. Helai hmun hi an ta bik a ni lo a, kan bial chhungah kan thleng tho cheu a ni. Tih kha lo hria ula, inthlahrunna tur a awm lo a ni. Chaltlang bial ten engmah tihsak theih chu kan nei lo a, he hmun rawn hruai thlengtu kan Pathianin thutak leh thlarau thianghlimah khawmpui palai lo kal zawng zawng te malsawmna tam takin vur chu sela tih hi kan duh dan a ni a. Chutiang tur chuan bial ten duhsakna kan han hlan nghal bawk cheu ni e. Kan zavaiin khawngaihin lo ding ang. Aw Lalpa, kan Pathian min hmaitu, Hmarchhak District inkhawmpui vawi 22 na a hun leh hmun taka Bul tan thei a, min hruai avangin kan lawm a, i hnenah lawmthu kan rawn sawi e. Amen. Khawpui palai lo kal te zingah kawng lakah harsana tawk ten awm lo ni ten kan hria a, i kaihhruaina kan chang a, tin Lalpa. Naktuk lamah lo la kal tur te pawn awm a, he inkhawmpui hmang tur zawng zawng khawpui chhunga mite nen pawh kan kalkawngah a harsatna tawk lo va, he hmunah hian i hminga kan inpawl khawm theihna turin min hruai la min awmpui la kan duh a ni. Lalpa kan Pathian, he kan inkhawmpuiah kan thuhriltu turte, Fakna hla sa tur tur te thlarau in awmpui la, mawhphurhna nei zawng zawng ten an mawhphurhna te tha taka an hlen theihna turin hriselna tha te pe la, finna te pe la kan duh a, i khawngaihna kan rawn dil a ni. Tin Lalpa kan Pathian, helai a thlengtu bial chhungah te, kan district chhungah, Kohhran chhungkua chhiatna thawm te kan inkhawmpui chhung hian hriat tur awm lo sela kan duh a, tin kan chhung leh khat kan rilru la peng thei te nen atang pawn chhiatna thawm hriat tur awm lo se kan duh a, chutiang tur chuan nangin min veng la, min awmpui la, min hruai la kan duh bawk a ni. Lalpa kan Pathian, helai khawmpui a lo kal zawng zawng te hi I thu takin chhungkhat la kan duh a, Thlarau Thianghlimin awmpui la kan duh a, he hmun ata hi hlim taka Lalpa mahni hmun pan leh theuh te kan duh a, Zainah hian i kutah ka rawn hlan a ni. Lalpa kan Pathian kan tih thei tawk hi a tlem thin, keimahni chakna leh theihna mai chu a tawk lo, kan tih thei bakah nang rawn chuang la. Aw, i kut chak takin min chelh la, Thlarau Thianghlimin Lalpa min awmpui ang che. Kan inkhawmpui a bul atanga tawp thleng a, min kaihruai min awmpui tlat tur chen i kutah kan rawn hlan e. Kan sualna te erawh min ngaihdam sak la, kan Lalpa Isu Krista i hming Thianghlimin chung chu kan dil a che. Amen. Thung le. Le Rev. PB Lalhmuliana Lalpan tam takin malsawm rawh se. Amen. Hei Hmarchhak District hi Pastor bial kua kan ni a. Tun Assembly lo awm turah kan rorelna anga kan kal chuan Zembawk bial bial hnia then a niang a, nakum atang chuan bial sawm. Hmarcha District in kan ni dawn a ni tih kha District te pawl kan ni lo, District lian pawl tak kan ni tih kha kan hriat ve hrim hrim ah ka duh a. Chuan zanin atang chuan nia khawpui chhung, bial leh tual chhung tin thei tawp tak meuh kan chhuah pawimawh a, chung te chu tual chhung tin hruaitu ten hma an lo lak atana kan sawi tel ni sela chuan hei Tawngtai pui ngai te kan neih chu ziak ka thawh hram ni sela, a chhan chu kan hriat ang ang kan puan khan puan hmaih te kan nei khan a nuam lo thin a, chung avang chuan tawngtai pui ngai thawh duh kan neih chuan ziakin felfai zawk thei nan dah hram ni se tih kha kan inngen na ni sela, chuan hei kan hruaitu ten hma an la a, live tur a ni a, khawpui zawhah. Kumina inkhawmpui kha en reng thei tawh dawn a, chung avang chuan puan atan a mawi lo a nih dawn lem ka hre lo va, kan phone te kha fimkhur ila, inkhawmpui laia phone lo khawih chiam chiam te live ah hian lo lang duh khawp mai a, Kohhran ho te kalkhawmna a mawi ber lo thin a ni tih lai kha kan han puang tel ni se a tha ang e. Le kan khuang lam ten hla rawn thlang ula, an sak zawh tawngtai rualna te kan nei dawn nia. Le tawngtai rualna te kan nei hmain engemaw puan hmaih inhmel hriattirna tih hmaih kan nei a, chung te chu lo ti lawk turin District Secretary sawm leh ang. Kan la thleng kim lo deuh a ni chin khan kan kim zel hei bial hruaitu te pawh kan kim zel a, zaninah kan General LAD President unaunu RMS Dawngkimi khawngaihin lo ding sela he lamah tlar hnung deuhah hian a thu a, umm e lo ding rawh se kan Chairman in a intikim ang an tia a lawmawm e. He lamah hian tlar hnungah hian a ding a, Serchhip District Chairman Upa Zuia, Upa Lalzuiliana kha khawiah nge thut? Kan Serchhip District Chairman kha e a lawmawm e. Ani kha Serchhip District Chairman Pathiani hmasa lamah District inkhawmpui te an nei a, a tukah a chhunzawm nan vawkin a chawimawi bawk a, e hei a la kham lo te pawh ni maithei ni, Hmarchhak District a rawn hmang thla leh a. Tirhkoh Lalnuntluanga District in a tirhkoh kan rawih kha khawngaihin lo ding leh sela tirhkoh ma nuna aw a ni te pawh kha batch te pawh kha kan siam vek a umm a lawm awm e. Thil pakhat nichina kan han puan bakah khan hei kan hruaitute nen kan han inbe rawn a, report bu hi a hma zana han inpek hi a tukah kan ken theihnghilh leh thin a, Chuvang chuan naktukah rorel dawnah helai hmunah hian kan sem dawn a, amaherawh chu kan rorel tur kan agenda te hi kan hriat lawk hi a tulin kan hruaituten an hria a, chuvang chuan report bu hi a pdf in kan siam a, chu chu District Committee Group ah te, Hmarchhak District News Group ah te bial hrang hranga post darh theih turin inkhawm banah kan rawn post darh ang a, a bik takin rorel palai chin ten Naktuka kan rorel tur te kan zir chian tur a kha lo ngaihtuah lawk te pawh ngaihtuahna te pawh kan sen lawk theih nan kan District inkhawmpui report bu a pdf a kha online in ti mai la WhatsApp ah kan rawn upload anga inkhawm banah hian naktuka a bu tak chu kan sem dawn a ni tih te kha kan sawi leh duh a. Tin, inkhawmpui palai kum 70 chung lam nu ho emaw, kan upa senior te emaw an hming kan lam seng lo mai thei a, kum 70 chung lam inkhawm kan awm chuan khawngaihin kan thut hmun atangin in lo ding teh ang. Kan upa te kum 70 chung lam e a lawmawm e. He lamah kan nu senior a ding bawk a, kan van lawm em? In mi uapna a lawm thu kan sawi a. Tin, tirhkoh license nei zawng zawng e kan district chhunga vawiin lama seminar te e tirhkoh license nei zawng zawng e khawngaihin kan thut hmun atangin e kan hruaitute chu din ngai lo turah ngai ila e kan tirhkoh license nei te khawngaihin kan thut hmun atangin lo ding leh lawk ila. Umm e kan van lawm em zan inah lawm thu kan sawi leh bawk ni sela in mi uapna ah lawm thu kan sawi tak zet zet a tawngtai pui ngai upa LJ Vanlalzara Durtlang Mual Veng Kohhrana lawi a ni a upa Zartea kan hriat vek ka ring a kan rawngbâwl pui a ni a ani stroke natna avangin A taksa pangkhing leh lam che thei lovin a awm a, WhatsApp group ah te pawh kan post tawh thin a, Kohhran hote tawngtaina avangin a tha zel a, tawngtaina erawh a la mamawh hle mai a, zaninah tawngtai thupuiah kan han thawh leh bawk a ni e. Le tawngtai rualna kan nei dawn ang a, tawngtai pui ngai a tuna kan secretary na puan Upa Zartea. Te ni sela, zanin kan rawngbawltu Pastor Sila Lawmpuia. Darlawn bialtu Pastor a ni a. Zai rawngbâwl tur hi unaunu HC Lalhluzuali tan kan tawngtai pui bawk ang a. Kan inkhawmpui chhungin boruak duhawm lo te, awm loh nan te, tin kan khuangpu leh kan hriltu te, chanvo nei chi hrang hrang te kan inkhawmpui chhung hian hun theuh te tluang tak an hman theih nan te leh kan program zawng zawng pawh hi Pathian hnenah kan kawl tir ang a, tin dam lo puan ni si lo keimahni kan hriat zawng te pawh awm ang a, chung te pawh chu kan hlan tel dawn nia, zawai lo tawngtai rual ang ule. E, hmanhmawh lutuk lo ila, boruak pawh tha zel tur a ngai ila, tha ang e. Zai rawngbâwl tur kan nei a, han sawm dawn ang a. Unaunu HC Lalhluzuali zai rawngbâwlna nei turin Lalpa Isua hming lo sawm ang. Hmasain min hruaikhawmtu Lalpa Isua hming fakin awm rawh se. Lalpa fak leh chawimawi nan chatuan khawpui tih hla kan lo sang e. Chanchin tha hril a hun leh ni te Lalpa ram tan ka hman laiin harsatna leh buaina tui fawn lungril thuru ka tam thin e. Chhung lam leh pawn lam kil tin ata buaina chhum zingin min chim leh thin. Nun chau leh lungngai rum laiin Lalpa ram ngai a va han zual thin e. Chatuan khawpui Lalpa min tia thuthlung ram mawi tak chu mi thianghlim te lai tuan lenna Krista pasal tha te vang khawpui Chu khawpui mawi kan thlen hunin taksa rilru thlarau natna kan tuar ngai tawh lo vang. Chatuan chatuanin thlamuang takin kan la chawl ang. Krista Isua sipai te kan ni, hrehawm tin reng a tuar zel ang u. Hrehawmna chuan chhelna min pe, chhelna chuan hriat fiahna min pe. Thlipui leh tuifawn te hau reh a, a hmangaih te thlamuantu kha van chhung zingah khian a lo kal dawn. Lungngaihna luipui piah lama min hruai ang. Chatuan khawpui Lalpa min tia thuthlung ram mawi tak chu. Mi thianghlim te lai tuan lehna Krista pasal tha te vang khawpui. Chu khawpui mawi kan thlen hunin taksa rilru thlarau natna kan tuar ngai tawh lo vang. Chatuan chatuanin thlamuang takin kan la chawl ang. Krista hmangaihna thuchah ropui beiseina nen i hrilh zel ang. Mi ta hmuh thei beiseina zawng inngahna tlak a tling lo ve. Chung lam a lawmman zawk chu thlir a, kan thawhrimna kan zawh hunin Beram no thianghlim chu chawi mawiin kan rumna he lei ram hi kan ngai tawh lo. Chatuan khawpui Lalpa min tia thuthlung ram mawi tak chu mi thianghlim te lai tuan lenna. Krista pasal tha te vang khawpui. Chu khawpui mawi kan thlen hunin taksa rilru thlarau natna kan tuar ngai tawh lo vang. Chatuan chatuanin thlamuang takin kan la chawl ang. Lalpan ropuina chang rawh se. Unau nu Lalhluzuali, Lalpan tam takin malsawm rawh se. Amen. An thuhriltu tur kan sawm dawn anga Pastor Lalawmpuia Darlawn bialtu Pastor hmanhmawh lo sela chawla hma khawp a. Tin, engemaw thlarau tul a nei tan pawh hun kan hawng dawn lo, thlarau tul a tih ang deuh khan a tul tak tak tan chuan lo thei loh tur a ngai ila tha ange. Le thuhriltu Pastor Lalawmpuia Lalpa Isua hming ka lo sawm e. Hmarchhak District Khawmpui vawi 22 na min hruai thlengtu Lalpa Isua hming fakin awm rawh se. Amen. Le hei District Committee te duhsakna changin he khawmpui lo awm turah hian hun neitu tura ruat chhuah te ka lo ni ve a. Kan District hruaitute chungah pawh lawmthu kan sawi duh a. Chutih rual chuan Kan district chhungah hian rawngbâwl mi Pathianin mi hman tam tak rawih sen loh kan nei a. Tichuan hei kan pastor senior tak tak te, sawi awm tak tak te an awm bawk a. Tiang chuan rawngbâwltu tha tak tak uamna hnuaiah kei rawngbâwltu chak lo ber mai inhma rawngbâwl tura A ka rawn ding hi a lehlam zawngah chuan ka lawm khawp mai a, lehlam zawngah chuan a inthlahrunawm ka ti a. Tin hei tunlai tak hi ka hriselna te an pan ve deuh a, intihdam ka tum luatah hian damdawi hi ka zo lo nin kan hria. Hritlang awmna khawsik Te kan la a, khawsik chuan min thlah tawhin kan hria a, kha vang khawsik chuan min han thlah tawh a, amaherawh chu ka pumpui lam te kha kan han test leh a, a pylori an tia kan han test a, hrik pumpui ulcer hrik nei te kha kan han hmu leh a, damdawi lah kha antibiotic a sang ang reng sia a, hritlang awmna la reh chiah lo nen in enkawl lai te kan ni a. Taksa te an chak lo ve thin a, i chutiang karah chuan hei zan inah hun hmang thei tura Pathianin helaiah min din tir hi ka lawm hle mai a, kan Pathian Lal Isua Krista hming fakin awm leh rawh se. Hallelujah! He kohhranah hian Lal Isua'n ropuina chang tak tak rawh se. Hallelujah! Ka thinlung a awm tlat mai ni. Mizoram UPC movement chu vawinia hian kan hre vek a. Thlaraua Pathian awmna tura remkhawm kohhran kan nih zia te hi kan chiang a ni. Thlarauina remkhawm, thlarauina thlarauina keimahnia thaw ang zela vawinia hian kohhran ho te hi inremkhawm a. Pathian ropuina puan chhuahna tur atana hmanrua kan zavah hian kan ni. Chuvang chuan thlarau a khat hi an awm ila, Pathian thuthlung hi a chilh bur ila, Pathian rawng hi nasa takin bawl ila, chu chu Mizoram UPC tena kan thupui ber tur niin ka hria a ni. Chuvang chuan. Zanin pawh hi a nihna takah chuan eh kan boruak hi a la rit khawp. Hallelujah! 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 Lal Isuan ropuina chang rawh se. Hei ha! Hallelujah! Thlaraua Pathian awmna tura remkhawm kan ni. Thlarau ah kan awm chuan thlarau a inung chhuak ang u khai. Pathian thlarau atang hian rawng i bawl thar leh teh u khai. In hmangaih thar leh teh u. Hallelujah! Zanin kan inkhawmpui bul kan tan zan hian kan ni thla. Mizoram UPC kan ni tirh laia Pathian thlarau atang kan inhmangaih zia khawmpui kan han kal a, thlen in hna te kan han leng kual a, tawngtai thawm ham ham te, thlarau a thu lo buaipui mek te, aw taksa na leh engemaw bawr sawm deuh te pawh, hmel hriat loh te pawh ka lo tawngtai ang che aw kan ti a. Thlarau bawl rawngbawlna ramin he ram hi kan tan ni lawm ni? Chuvang chuan lo vui niin thlarau a i awm ang u khai. Thlarau atangin Lalpa chu a i buk ang u. Hallelujah! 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 Hei ha! Hei ha! Hei ha! Hai si ho! Sing khom mana ma si ho! Si kho mana ma si khom! Khara mara khaira ma si kho! Hei ha! Hallelujah! Hei si khom mana ma si kho! Sing kho mana ma na si! Ho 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 ho! Si ho! Hei si kho mana ma na khayo ma ma si kho! Si ro ho ma ra khoro ma si kho ma la ma! Hei halali sun ro pui na chang ro se! Hei ro ha! Hei ho! Hi ha! Shi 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 hei sing kho shi hei sing hi hei kin chir ring kho hei kin chir ring kho hei kin chir ring kho ma cho hei kin thir ring khi hei kin thir ring kim ma che hei kin thir ring kho ma cho hei kin thir ring kim ma cho hei kin cho chi ho hei kin cho hei kin thir ring kho ma cho hei kin thir ring kho hei kin thir ring kho ma che hei kin thi thi ring kho ma cho hei kin thi ring kho ma che hei kin thai kin cho hei kin thi ring khi hei kin thi ring kho ma cho hei kin thi thi kin tho hei kin chai kin cho thi kin chai chai kin chai kin chai kin cho chai kin cho hei kin thi ring kho ma che hei kin thi ring kho hei kin thai ring kho ma cho hei kin thi ring khi hei lung thi ring kho ma che hei thi ring kho hei kin cho chai cha ha ha hei kin cho chi chi kin chai kin cho hei kin chai ring kho ma cho hei kin thi ring kho hei kin cho chi cho ho hei Hei ri cho hei ri cho hei ri cho hei ri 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 cho chi ri cho ma lai si kho hei ri ni wa na cha le cha li cha lo hei si ri cho ma ho si ri cho hei ri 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 cho ma lai cha ni kho hang cha cha ri cho ma le hang cha cha ri ni wa na cha kham ma lai hei tu thi ri cho hei tu thi kim pa lei cho hei nong tu ri cho pa nong cho hei tu thi thi ri lo hei ri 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 cho ma ho hei ri cho ma le hei ri cho ma ho hei tu thi ri cho hei ri kim ma lei cha ni ho ma nong cha lo hei tu thi ri cho ma lei cho hei ri thi ri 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 cha lei cha lo hei si ri kim ma lo cha ma le cha lo hei ri cha lei cho hei ri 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 cha ma lei cha lo hei sung si ri cha ma lo hei ri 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 cha ma le si ri cha ma lo si ri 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 cha ma le si ri cha ma lei cho hei ki ri ki tung cha lei cha lo bang lo si ki ki ri cha ma lei cha lo hap lai si si long kho lo ka chai no si no ho le ka chai no ho ro si si no ho ho ro si kim ba le ka chai no si no ho le ka chai na i chai long ka chai cha hei thung thi ni ki thang ma le hei ni ki ni thing ba lai chai ni kha hei ni ki ni ki thang ma ha hei ni ki ni ni thing ni chai no si no ho ho le si khong ba lai cha chai ro si khong kho le ka chai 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 lai ka chai cha hei chai chai lai chai long lai chai no hei chai lai ka chai long lai chai no hei long si king ki ni ki chai long lai chai no hei chai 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 lai ka chai long lai chai no hei long si kim ba le ka chai no hei long si king ki ti ki ti chai cha hei chai lai chai no hei long si ki ni ki ni king ni chai no hei le le si nong ma le ka chai no hei le si no ho le ka chai no hei long si kim ma le ka chai no hei chai la ka chai na hei tung thi ni ki cha hei wan tu hei wan chang ma la hei ki ning ki ning ki cha hei ki chang ma le cha hei thi ni thi ni ki chang ma la hei wan tu hei ki khang ma le i su ro pui nan kal ro le hallelujah hei ki ni hei ki ning ki chang ma le shin na ho hei ki le hei ki chang ma shi ki no wa si kham ma la hei ni thu ni ki ning ki cha hei ki ding ni thi ni ki chang ma la i chai ni ko hei tung thi ni king ni kai no sin ki ni ki ni ki ni ki ni kai na hei tung thi ni tha la ka chai no hei lo si lo ka chai lo lo chai no hei long thi tung thu tung tha la chai no hei si ni ki ni kai na kai chai chai lai hei long si di ni cham ma le chai no chai long si lo ka chai tung tha lo chai no chai long lia na ka chai tung tha la chai no hei tha la chai chai la chai no hei long si kim ma le ka chai long lo tung tha lai hei long si ki ni ki ni ki chai no hei long mo si no lo ka chai long lo ka chai no hei long si kim ma le chai long lo chai no hei tha lai chai long lo tung tha lai chai no le ka tung chai tha la chai no hei long lo si no ka tung tha le chai long lo chai no bang lai si ki ni ki ni kai long long ma chai no hei tung thi ni ki chai no hei tung thi ni ki chai long lo tung chai no hei long ka chai chai long lo hei ki ni ki ni ki tham ma le chai no hei long lo hong lo ka tung chai no hei long ka lo ka tha chai long lo ka chai no hei ri tha lai chai long a long a lia ne a oi moi ka la se long a lal ma ngai tu hei long lai tha chai no hei ri kham ma tung chai long lo chai no hei long si kim bang lai chai long lo kan chai long mo hei do ri dun tung chai long lo chai no hei long si king mai long kan chai long lo i kan la se lam zion ma ngai fa te lal ram pan nin i kal zel mai ang o le amen rei lo te na chung thang a van sang Jerusalem ram nuam kan thleng don lo oi moi kan la se lam ma chu ram ma moi chuan ka lung min len mange hei chai long kan chai long mo len chai te hei long bang mo len thung an chai chai lo kan long riêng dây lo kan chai mo hallelujah amen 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 chu ram ma chu lung ai a om ma to lo an ti ma ngai chi phi ma le nge Zion ram man ngat na om to lo an ti lo hei chung thai an thai long mo au ai come to Vargol la lal pai te la lo a chuan kan kala thiam lo a nangin kan mar hrui zel mai ro ka ti hei come my oh Vargol how I come to Vargol hallelujah amen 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 hallelujah amen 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 hallelujah amen amen amen. Genesis bungruk chang 20 chang 19 atang hin kan chhiar ange. Tin tisa zawng zawng a thil nung tin reng zing ami chi tin pahnih zel in hnenah tih nun ve turin lawngah i hruai lut tur a ni. A nu leh a pa zel a ni tur a ni. Sava te an mahni chi awm dan ang theuhin, ran te an mahni chi awm dan ang theuhin, leia rannung tinreng an mahni chi awm dan ang theuhin, chi tin pahnih zelin i ti nun turin i hnenah an lo kal tur a ni. Tin, chaw in ei mi zawng zawng la la, i hnenah dah khawm rawh, tichuan nang leh anni tan chaw a ni ang, a ti a. Ka duh lai chang chu, Tin, chaw in ei mi zawng zawng la la, i hnenah dah khawm rawh, tichuan nang leh anni tan chaw a ni ang, tih kha kan rilru kha lo luah lum deuh sela lai chang khan. Korinth hawnh bunga chang lar deuh mai chang 14 atang hian chhiar ange. Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni. Heti hian kan ngaihtuah. Mi zawng zawng thi aiin mi pakhat a thi a, chuvangin mi zawng zawng chu an thi a ni. Tin, a nungate chu anmahni tana nun tawh lova, an thih aia thi tho leh tan chuan an nun tawh zawkna turin a ni, mi zawng zawng thih aiin a thih ni. Timothe hnena tirhkoh Paula lehkha thawn pakhatna bung hnih chang 13 atang kan chhiar ange. Adama chu siam hmasak a ni a, chumi hnuah chuan Evi chu siam a ni. Tin, Adama chu bumin a awm lova, hmeichhia erawh chu bumin a awm a, bawhchhiana chuan an tlu ta. Nimahsela rinna leh hmangaihna leh thianghlimna neiin rilru fel tak nen an awm fo chuan fahrin avangin chhandamin an awm ang. Adama chu siam hmasak a ni, chumi hnuah Evi chu siam a ni a. Adama chu bumin a awm lova tih lai kha a hmeichhe lam eng emaw zawng lam ni lovin duhna lai ka nei a, hmeichhia te kha in lo in chan chan kha in lo in ti chhe lutuk ang tih kha ka hlau a. Mahse, tak tak a nia, Adama chu bumin a awm lo va, Evi erawh chu bumin a awm a, nimahse bawhchhiatnaah khan an tlu ve ve a ni tih kha kan rilru a awm sela chang e. Le, a thu kan chhia te Lalpan kan za tanah mal min sawmsak rawh se. Amen. Ka rilruah hian thil tam tak Pathian thu hi a lo lut ve a. Ka thinlung hian tunlai tak chu Kohhranah hian khawharna deuh mai hi ka nei a. Kan Kohhran Kal zel tur boruak te eng emaw deuh te hian ka nunah hian hlauhthawnna te hi min rawn pe a, ka sawi thiam mang lo va. Amaherawh chu ka rilru ah hian Pathian hmangaihna atanga Kohhran ho te hi rawng kan inbawl thar leh ngai tih hi ka rilru a thu awm a ni a. Hmangaihna atang chuan inhmangaihtawnna leh hmangaihna atanga rawngbawlna chuan Kohhran hi min tipum khat thin a ni maw? Chuvang chuan Kohhran hote kan inhmangaih thar a ngai a, Krista hmangaihna atang hian rawng kan inbawl thar leh a ngai, tan kan lak a ngai tih hi sawi atanah hian ka thinlungah hian a lo lang a. I zainah hian phang tawk tawkin kan rawn sawi ve dawn a ni. Tichuan, tihian kan sawi anga, Timothy lehkhathawn pakhatna bung hnih chang 13 ah khan kan chhiar a, kan hmu a. Mihring siam hmasak ber chu Adama a ni a. Tichuan Adama kha amah chauh kha Pathianin tha a ti lo va. Adama hian kawppui lamah hian a tui hal em em vang pawh ni chuang lo va. Pathian zawk khan tha ti lo va, a kawppui tur awm mi kan siam sak teh ang a ti a. Tichuan Adama chu tui takin a muthilh tir a. A muthilh lai chuan a nak ruh pakhat a phawi a, tisain a awhpui tir a, a kawppui tur Evi a siam ta kha ni a kan hria a, Bible history engkim kan hre vek a. Ka ngaihtuah a mutui awm hi ka tia, nak ruh phawi pawh hre lo khawp kha chu a mutui hle a ni. Tichuan Adama a rawn harh a, Pathianin Adama hi a duh taka a siam a ni a, Adama hmangaih zawng tak leh a lungdum zawng tak hi Pathianin a hriang tih hi rin tur a ni. Chuvang chuan Adama ina a duh zawng a hmangaih ngawih ngawih tur hi Pathianin a pe Evi a siam sak a. Adama hma an kal tir a, Adama hian hei zet hi chu ka ruang ruh nei, ka ti sang ti sapu a ti a. A helai te hi an la ziak thlum thiam lo mai mai, hmangaihna tawngkam vek ah ngai ang aw. Chuvang chuan a hmangaih em em a ni tih kha Pathianin a hmangaih thei ber tur khan a nupui tur kha a siam sakah hian ngai phawt mai ang. Tichuan Pathianin Evi leh Adama chu Eden ah huan a siam a, tah chuan a dah a. Tichuan Eden huan lai takah chuan a chhia leh a tha hriatna thei nunna thing A to tir bawk a, Pathian a dah a ni tih kan hria a. Tichuan Adama hnenah chuan huan lai taka a chhia leh a tha hriatna thei kha ei lo turin a ti a, In ei chuan in ei ni la lain in thi ang tih kha a ni maw? Pathian thupek a ni. Tichuan hun a lo kal zel a, Rul hian Adam hi thlem sela a thlem thluk theih chiam ka ring lo, a thlem thluk ka ring lo. Evi thlem hi ti fuh hi a intih ngar ngar dan tur chu ka ngaihtuah a, a chhan chu thutiam thuthlung dawngtu kha Adam a ni tlat alawm. Rul khan Evi kha kha a chhia leh a tha hriatna thei kha ei tura a thlem lai hian Adam hi awm lo turah ka ngai a, Khawimaw lai velah huan chhungah si khan a lo va tei hawi pawh ni mai thei a, a awm lo turah hian ka ngai awm chu ni sela, Evin a kut a ban a lawh hian a ben thlak sak hi ka ring a ni maw? Ei suh, i thi dawn a tiang a ben thlak sak hi ka ring a ni. Mahse, kha rul khan fing ver vek takin an thlem ta a, Pathianin huana thing rah te in ei thei lo a ti, in ei thei lo a ti e lo maw? A ti mi kha, a tawngkam kha. E, Evi khan ei thei e, huana thing rah tinreng te kan ei thei a, amaherawh chu a lai taka a chhil a tha hian thei erawh chu kan ei thei lo a ni, a ti a. Tichuan, rul khan e, e, Pathianin in ei chuan in mit a lo var anga, amah ang in lo ni dawn tih a hriat vang ni chu. An ti an thlem ta a, maw Pathian an chakna mit var duhna kha an lo nei ta a, an ei a, tichuan Evi khan a ei ta a ni tih kan hmu a ni. Chu Timothy lehkhathawn pakhatna bung hnih kan han chhiarah khan Adama chu siam hmasak a ni a, Adama chu bumin a awm lo va, hmeichhia erawh chu bumin a awm a, bawhchhiahnaah chuan an tlu a ti ta chiah a ni. A awmzia dik takah chuan hmeichhia kha bumin a awm a, mahse a kawp Adama kawppui hmeichhia bum a awm hnuah khan a nupui khan a pasal kha a va pe ve a ni. Pawi ta lutuk a ni, va pe ve kha pawi deuh mai ni. Ka ngaihtuah a lo a pasal lo ei ve takah chuan Adama pawh khan a bawhchhia tih lo thei lo kha a ni ta a ni. Evi leh Adama inkarah hian Pathian hmangaihna thu tak hi inphum ru awm hian ka hria a. Pathianin Adama nupui turin Evi a hmangaih ngawih ngawih kha a pe a. Tichuan a hmangaih em em a ni. Tichuan Eden huanah khan. A hmangaih a nupui Evi khan ei loh tur a lo ei ta kha chun a lo pawi zo ta a ni. Tichuan thutiam thuthlung dawngtu chu Adama a ni a, Pathian tlai ni nemah a lo leng ang a. Tichuan Adaman a hmangaih ngawih ngawih a em chim loh kha Evi kha kha huan atang khan a hnawh chhuahsak dawn tih a hei lo ang. Tin, Pathianah mithi a lo ni dawn a, taksa leh thlarau thihna a lut ta a, Pathian ngeiah a nupui kha mithi a lo ni dawn ta a, chuvang chuan a lo thi ta a ni. Chu chu Adama hian a hriat loh vang pawh ni lo, kha thei kha ei chuan a thi ve dawn tih a hria. Mahse, a hmangaih ngawih ngawih Evi kha. Chan a inhuam lo ni ber a ni. A hmangaih ngawih ngawih Evi kha chan a huam lo. Pathian a lo kal anga nupui a hnawh chhuah sak chuan khuar takin a awm dawn a ni tih hi a ngaihtuahna ah thil awm thei a lo ni ta. Chumi ni avang chuan a nupui chan kha hlauh avangin a nupui thihna hmunah khan hmangaihna avanga thih chilh ve ngamin He thei hi a ei lui ve ngat ni hian a lang tlat mai maw? Thi chilh huamin a ei lui ve a ni. Thlemin a awm lo a dam a hi. A nupui thin a hmunah, a hmangaih thin a hmunah, aw thi ve turin a nupui a hmangaih ngawih ngawih a chan ai chuan Adama hian a nupui thin a hmunah hian thi chilh ve turin A nupui a hmangaihna avang te pawh a ni thei ang. Chu thei chu ei lui ve ta ngat a ni tih kan hmu a ni. Pathian hmangaihna ropui tak helaiah hian inphum ru awmin ka hria. Rawm bunga chang sawmpali kan chhiar chuan Adama chu lo la kal tur nen tehkhinna a ni tih te kan tih kan hmu a. Adama nunung zawk chu Lal Isua Krista a ni. Tichuan, Eden bawhchhiatna avanga he khawvel sual khal khim hnuai a awm tawh te, Pathian chhandamna chang thei tawh lo te, mahni inchhandam thei tawh lo te kha bawhchhiat hma Pathian fa, bawhchhiat hnua diabola fa lo ni te, Pathian hmangaihna min then thei si lova, Chuvang chuan a hmangaih a nupui kohhran ho te min rawn tlan nung leh a, chhandamna min siamsak leh tur hian a nupui kohhran ho he khawvel a awm te rawn chhan chhuak turin kan Pathiana hian a nupui a hmangaih ngawih ngawih kohhran ho te min rawn tlan chhuak turin he khawvela kan a kan thihna hmunah he khawvelah hian kan sual avanga kan thihna hmunah hian Min rawn lu khungin mihring taksa pu a lo kalin amah chuan nun kan nei leh theih a turin hmangaih nei la Isua Pathian thlarau a kha ti sa lo changin he khawvela nang leh kei min hmangaihna avangin mihring ah lo chang asin. A van ropui teh lule mihring ah lo chang a. Kan lungngaihna leh kan natna te, kan fel lohna zawng zawng te, aw kan thiam loh channa zawng zawng te aman amah a inbel a. Mi sual nung tui tawh lo leh aw khawvela nung tlak tawh lo a an ngeih rawh mi ten an khen behna hmun Golgotha luruh hmun an tih ah chuan nang leh kei amah Kohhran a mo thianghlim tur te kan dam leh theihna tur atana Lal Isua Krista chu Kalvari ah khen bein a awm a. Tichuan a thi a phumin amah tho leh a, chu a thisen thuthlung thar sual ngaihdamna kan chan theihna tur atana Aw, sual simna leh sual ngaihdama baptisma leh thlarau pian thara min pe Lalpan Kohhran min pe a ni. A van ropui teh lul em? Chu chu Paula chuan a hriat chian em avang khan a rawngbawhna hian lehkha thawnah pawh kan hmu. Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni, a ti a ni. Hmangaihna a tir lui. Paula nun hi a van ropui teh lul em? He thu hi ka chhiar fo thin a, ka thinlung a khawih lem lo a. Mahse Lalpa thlarau hian min hmuh fiah tir ning ka hria. Tunlaia rawngbawltu tam tak te Lalpa rawng kan bawl dan te ka thlir a. Thenkhat chuan rawng ka bawl anga, aw ti hian ka ti ka ti nga nakinah upa te, bial hruaitu te, pastor te ka la ni chho ve anga ti ten ka han dream thin a. Ti hian ka ti ka ti anga, aw mi ten zawma min hmu anga, aw nupui te pawh hmeltha deuh te pawh Lalpan min la pe mai thei asin tia kohhran bel te hi. Kan ram dung leh vangah ringtu intihna zingah hian Pathian hmangaihna a nawr kal ni lem lo. Aw mahni inpe chawp rawngbawltu, aw hmangaihna atanga rawngbâwl lo hi vawi nia hian kan ramah he Mizoram UPC ramah pawh engzat tak awm ang maw tih hi tunlai ka ngaihtuah la kheitu chu ni tlat mai ni. Chuvang chuan kan rawngbawlna nun hi kan inthlir let a van pawimawh tehlul em. Pathian hmangaihna atanga nawr kalh rawngbawltu nih i tum ang u. Pathian hmangaihna atanga nawr kalh rawngbawltu nih i tum ang u. Nihna leh chanvo mawhphurhna neih avanga ke pen ve hram hram kan nih chuan kan nih loh hunah Kohhranah hian lungawina kan hmu lo vang. Nina leh chanvo kan neihna avanga Kohhranah hian ke pen ve hram hram kan nih chuan kan beisei leh kan duh a lo thlen lo hunah hian Lalpa Kohhranah hian rawngbawlpuite lakah te Kohhran rorelnaah te hian lungawi lohna hi kan hmu thuai ang. Chu chuan Kohhran boruak a ti rit ang a, Kohhran in pumkhatna a ti chiang a, Kohhran in hmangaihna a ti chiang tih hi vui ni hi hlau ang u khai. Ka ti thin. Chanchin tha Luka ziak bung 13 chang ruk kan chhiar ah khan Lali chuan tehkhin thu a sawi a, mi pakhat hian grape huan a nei a, a grape huan ah chuan theipui kung pakhat hi en chhin nan a ni ang, a phun a. Tichuanin chu grape huan neitu chuan theipui rah hun awm turah hian a theipui kung pakhat kha a rilru awm reng a. Tichuan kum a lo vei chuan a rah hun awmah chuan theipui chu a rah nge rah lo tiin huanah a va leng a. Theipuiah chuan rah lawh a va beisei a, mahse rah reng reng a chhuah lo a. A haw leh a, kum a lo vei leh a, va kal leh a, mahse la rah lo. Chutiang chuan kum thum chhung kha rah beiseiin kha theipui kungah khan rah lawh tur a zawng thin a ni. Tichuan rah lawh tur lo awm tak lovah chuan ama grape huan enkawltu hnenah chuan he theipui kung hi kit daih rawh. Ngatinge hmun zau tak awh a awm reng ni, kit daih rawh a ti a. Mahse huan enkawltu chuan e ka pu, kumin chu a vel te ka lo lai khur anga lei tha te ka lo phur leh ang a, a ra chuan a tha nia a ra lo chuan ni kit dawn nia a ti a. Ral law beiseiin kha theipui kungah khan a nei tupa kha vei kum khatah vei khat zel vei thum kum thum chhung a rawn beisei a, ral lawh tur a hmu si lo va. Ngatinge rah thei si lo i hmun zau tak aw a awm le maw? He Kohhran hian kan hahpui te hi e a nihna takah chuan rawngbawltu mi tha tak, tha em em lehlam zawngah chuan tha lutuk Kohhran tana mi tangkai mahse lehlam zawngah chuan e Kohhran tana mi phur rit te pawh hi a awm thei awm e. Tha em em lehlam zawngah chuan Kohhran tana hnawk em em te pawh hi rawngbawltu te hi he Mizoram UPC a tiin kan inphum ru ang tih ka van hlau ka van hlau tehlul em. Tha hnawk hi awm thei khawp mai. Tha bawk si hnawk bawk si. Committee na ni chu hei a senior ve tawh si a, kum lama lo tam ve tawh si a, pawh ni sela a rawngbawlna a lam te pawh pulpit lamah te pawh sermon ngai kan member te pawh an ngaithla nem tawh an ning ve thawkhat tawh aniang a. Aw chumi ah chuan committee in a han kit rup tur khan thil harsa ni thin si a. Aw an rawngbawlna atangin rawngbawltu Pathian mi man tam tak lo chel chhuak tawh mahse mawhphurhna leh chanvo la huam ho tlat midang rawn chawrno tur leh rawn rah tur dip a zar hliah tlat rawngbawltu chhanhnawk hi Mizoram UPC in kan awm ang tih ka van hlau tehlul em. Chuvang chuan vawinia hian nina leh chanvo leh mawhphurna kan chil avanga Lalpa rawngbâwl hram hram kan nih chuan kan nih lo hunah hian Kohhranah hian lungawi lohna hi a lo awm vat mai ni. Pathian hmangaihna rawngbâwltute chuan e, aw, Lalpa Kohhran Krista taksa a nih zia an chiang. Hmangaihna nawr ka rawngbawltu ah chuan e, aw vuina tur reng reng a awm lo. Lawm lohna hmunah pawh lawmna hi a lo awm zel a. Aw tlawm a ngei pawn vawiin an tlawmna nun Lalpan a sintir thin a ni. Chuvang chuan vawinia hian Pathian hmangaihna atangin Kohhran hote rawng in bawl thar leh ngu tih hi Zan-miah hian ka sawi duh tlat mai ni. Pathian hmangaihna atangin rawng in bawl thar leh ang u khai. Hei Noa lawng chungchang te hi kan sawi nasa thuthlung sawi nan te kan hmang thin a. Noa lawng an pui baptisma te kan sawi nasa. Mahse zan ka thinlung a lang ve erawh hi chu a piah lam deuh a ni a. Pathianin chhandam note hun laiah khan Pathianin tui a let tir dawn a, chhandam a nih theihna tur atana lawng tuk turin a ti a. Tichuan Noah chuan lawng a tuk a, kum za ai tam mah te pawh a ni awm e, lawng kha a tuk a ni. Tichuan a thawk rim hle a ni tih a hriat a. Mahse lai kan an chhiar ah khan e lawng chhungah a lu tawh nua pawh hian e aw no a buai zia tur hi ka ngaihtuah a, buaina tur a van tam dawn teh lul em a chhan chu e lawng chhungah khan an chhungkua chauh kha lawng chhungah khan lut an ni lova helai kan an chhiar ang khan Noah hnenah khan tisa zawng tisa zawng zawng thil nung tin reng a mi maw thil nung tin reng a mi a hnenah ti nun ve chi thlah turin chi thlah pung turin kha lawng chhungah khan khal luh an ni a ka ngaihtuah lawng a lo tuk zo tawh lawng chhungah khan hahdam taka awm ve tawh mai awm ni mahse hahdam thlak lo tur zia hi Ka ngaihtuah helai thu hi ka rilru a khawih nasa khawp mai. Rannung nungcha thaw thei tawh phawt nakinah ti nunna tana nupa kawp chawiin rannung tin reng mai nungcha sava tin reng mai kha Noa lawng chhungah hian khal hluin an awm a ni. Ararat tlang leh Noa lawng chhunga khal luh inkar pawh hi hun thui tak a tla nia. Noa kha kum zaruk a niin lawngah khan a lut a. Tichuan lawng a lu atanga ni sarihnaah ruahpui vanlawn a sur ta a, tui a let tan ta a. Tichuanin kum zaruk a ni a, kum zaruk a ni a, thla hnihna ni 17ah lawngah khan a lut a. Tichuan Ararat tlanga innghah chu thla ngana ni 70 a ni a, a ni zawnga chhiar chuan ni 150 vel lawnga an luh leh Ararat tlanga innghah inkarah khan lawng chhungah khan ni 150 bawr vel awm turah ngai ta ila. Tin nungcha tinreng nupa kawp chawi kha a seng lut a ni a, a hau tak dan tur hi ka ngaihtuah ei leh in thleng mai a hau tak dan tur hi ka ngaihtuah thin. A van hau tak dawn teh lul em. Tunlai mithiam ten an chhunna ah chuan nungcha rannung hi a singkhat leh sangriat bawr vel hi chhinchhiah tawh ah an sawi a, an sawi a, an la chhinchhiah zel dawn bawk a. A ni chuan singthum leh nupa kawp tur a ni chuan singthum leh sangruk bawr vel kha rannung leh ransa leh chungleng sava te kha lawngah khan an awm ang a, naute chhungkua te pawh te nen khan an an khawsa dawn a nia. Mahse ka ngaihtuah e. A buaithlak lai tur ber chu an ei in in ang lo lai tur a kha no atana thil hahthlak deuh tur chu a ni. A ni ta a ni na takah chuan sakei bak nei te pawh an tel ve ang maw he lawngah hian sakei te pawh an tel ang. Sakei te chuan an chaw duh em em chu sakhi a ni a. Tichuan kha lawng chhunga ka ngaihtuah rannung leh nungcha tinreng te kha e, in ei tawn chi kha an va tam dawn teh lul em. Mahse e, pakhat mah in ti na lo leh in seh lo va, Ararat tlang an thlen theihna chhan kha eng nge kan tih chuan Pathianin Noa hnenah khan ti hian a ti, Noa hnenah Pathianin in chaw in ei mi zawng zawng la la, i hnenah dah khawm rawh. Tichuan, nangmah leh anni rannung tinreng te tanah khan chaw a ni ang a ti, Lalpa fakin awm rawh se. Kha chhandamna lawng chhungah khan rannung leh nungcha tinreng te inlungrual leh inpumkhat tak mai a. An awm theihna chhan kha eng nge ni kan tih chuan chawhmun khat a nei vang a ni. Maw? Chawhmun khat an inṭawm vang a ni. Lung an luh hma an an a lung an an luh hma an ei chak zawng te kha e lei chak zel ta te a la sela ka hritlang awmna thuk lutuk kha a ni maw? Lei chak zel sila va buaithlak awm ve. Lung chhungah khan an buai nuai nuai anga, then te an in ei anga, an in ti na anga, an in se anga, a rarat tlang thleng zo lo tur khan van tam dawn teh lem. Chuvang chuan Noel lawng chu chhandamna a ni a, Mizoram UPC pawh la vawiin kan chhandamna tur atana Lalpan vawiin Kohhran min pek a ni a. He Kohhranah pawh hian mi mak mi maksak deuh deuh te pawh kan awm ang. Mi inang lo deuh deuh te, zinang lo deuh deuh te pawh kan awm a ni. Mahse, ngatinge pumkhat leh inlungrual taka he lawng chhungah hian Lalpa lo kal nghak a, pumkhat taka kan awm theihna chhan kan tih chuan Lalpan he lawng chhungah hian kan nei turin chawhmun khat min pe a. Chu chu Pathian thlarau leh thutak a ni. Hallelujah Lalpa, fukin awm rawh se. Chuvang chuan Pathian thlarau leh thu tak hei chiah hi vawi nen Kohhran hote aw thla kan tuipui ber leh Pathian malsawmna kan dawnna hnar a ni tih hi kan hriat ka van duh tehlul em. He Mizoram UPC bul tantu kan bihuai kal hmasa tawh te, kan pastor te, kan upa te ka ngaihtuah thin. Zoram UPC bul an tan tir lai vel an din nu ka ngaihtuah a. Aw, an mahni hamthatna tur emaw tisa thil a inbengbenna lam tur hi Kohhran hmangaihna avangin kan hruaitu kan upa te kan pastor te khan an ngaihtuah lo reng reng. Ka ngaihtuah let a tun thleng hian ka thinlung hi min chawm thin. Mizoram UPC kha a nihna takah chuan e, aw engtinge kan kal zel dawn tih kha tuman kan sawi thei lo. Kan pastor hmasa te khan aw North East India UPC ah khan an sawi danin cheng sang li bawr vel an lak laiah Mizoram UPC ah cheng sang ni hlawh tura aw Lalpan thlarau leh thutlunga a din thar tur kohhran chu rinna lo hmuhin Aw engkim chan huamin mahni hamthan a pawh ngaihtuah lovin Krista hmangaihna thilluina ramah he ram hian lo din a, Lalpa malsawmna kan dawng a ni tih hi hriang u khai. Chu chu kan thei ngil ang tih ka van hlau teh lul em. Kohhranah hian ni laia hlim em em ni lo nuah e. Biak chak awm lo, Kohhrana lungawina hmu lo, rawngbawltu tha in tih theih kan awm ang tih ka van hlau teh rul em. Chu chuan tual chhungkua te, biala te, district ah general thleng hian Kohhran in pum khat nei a ti chhia ni tih hriang u khai. Krista hmangaihna atang hian rawng i bawl ang u khai. Ka ti a, Pathianin kei teh lul mai rawngbawl a min duh ve na chhan hi ka ngaihtuah. Thil dang a ni lo. Pathian rawng ka buanna kawngah hian Kohhranin mawhphurhna min pek emaw, pe lo emaw lam hi ka ngaihtuah lo. Pathianin rawngbawl tur min ko nan ka chiang em em a, Lalpa min ko nan ka chiang a, chuvang chuan Pathian hmangaihna hian rawngbawl lo thei lo hian min tir lui ve tlat a ni. Rawngbawl lo thei lo hian min tir lui a ni. Chuvang chuan Kohhranah hian lungawi lohna nun hi ka nei ve ngai lo. Kohhranah hian lungawi lohna ka nei hi ka la hre lo reng reng vawiin i thleng hian chu chu Lalpa malsawmna ka dawnna te pawh niin ka hria. Hei tling lo takin pastor te kan an ni ve a, zahthlak duh khawp. Ka pastor tir lai khan Upa Ke Zoramthanga khan min chibai a, a nui sang mai hian e aw pi va lawm awm ve. A kum dangah pawh kan chei kan chei thin tawh chu i te lutuk a, i aia awm ang leh hle mai inkhai thli mi tha an lo awm ve zel bawk nen. Min ti a, a dawng sawk tu tan chuan a nuam vak lo ni. Mahse, ka ngaihtuah ta. Pathian rawng ka bawlna kawngah hian ka bul tanna chu e, dar vuak a ni. Aw chawkidar hna ka thawh lai ti hian e ka lawm em em a, Lalpan rawngbawlna hna min pe hi ka lawm a, lawm chunga Lalpa rawng kan bawl a, aw Krista hmangaihna avanga min rawng a bawl chuan e khawvelah hian channa a ni lo, hlawkna leh malsawmna a ni tih hi hriang u khai ni lo hlau hian rawngbawl sup. Pathian hmangaihna avangin rawngbawl e, i mamawh chu Lalpan a pe mai ang che. Kum tharah kan inthlang dawn. Mizoram UPC Kohhran thlarau boruak tiha tui pawn lam mi a ni lo. Upa leh upa te pastor leh pastor inkar eng emaw inher tlat, rilru inher, in insiam rem thei lo tih kan nuho ten an vei an tlupui a si. Chuvang chuan vawinia hian e he Kohhran ram hi Krista hmangaihna avanga rawngbawltuten Aw Lalpa hmangaihna avanga an din a ni a vawinia hian chumi an din ram malsawmna kan chen mek ah hian i fimkhur ang u khai. Aw induhsakna ram te vawinia hian lo par vul leh sela. Aw nang nang intina ramah khan vawinei leh leng u khai. Hmangaih rawng in bawl i an duhsan rawng bawl i le. Chu chu na ram pum huap ang pawhin thlarau lam boruak ah raw rawngbawlna kawngah in pastor te rawngbawlna te pawh an nung ang a, aw in upa te rawngbawlna nung a kan in chhemal tawn ang a, aw khawvel thil thlir lovin mahni hmasial lovin Pathian in min ko ang zel a hmangaihna rawngbâwl turin Kohhran hote in din thar leh teh u khai. A nihna takah chuan kan pian thar rual rual hian Pathian hmangaihna hian rawngbâwl turin min tir daih tawh. Kan district chhungah hian tir ko eng zan nge kan awm ka hre lo. Kan hun laiah chuan e Lalpan pian tharna kan lo nei a, Pathian thu kan lo tui a, aw Lalpa chhandamna kan chan tawh hnuah kha chuan thlarau bo te kan vei em em mi chak lo te rawngbâwl sak turin kan nun hi a tui hal a. Aw, lu chunga hup tur tunge tawngtai tur awm ang aw ti te kan tui hal thin a, rawngbawl a chhut hi kan chak em em a, kan inhlawh khawm, kan inhlawh khawl a rawngbawl ten kan chhuak a ni. Tunlai rawngbawl tu tam tak te chuan e rawngbawl ni hi e sawm a ka sawm ni hi e Lalpa ko nei maw te kan ti ta ni hian a lang tlat mai ni. District leh General lam atang te bia lam atang te hian e sawmna dawng lo mah ula aw pianthar nei lo nei rual rual a chhandam nei lo chan tawh hnuah khan Krista hmangaihna chuan rawngbâwl turin a ti lui che a ni. Aw thawk la Lalpa hmangaihna rawng i bawl chuan e eng mai chan lo ang khawvelah hian i chan lo ang Pastor tu ni chuan Lalpan a vawrh chhuak mai ang che. Aw tiseizawnna kawngah pawh i chan lo ang. Pathian hmangaihna rawngbawltu, rilru fel tak nei rawngbawltu tih Lalpa nen sawn ngai lo. Hei, sawi tur tam tak a awm a, se ka sawi tam lo ang. Keimah ka insawi ve lawk ang e. Phura khitah chhim tawpah khian chhungkua in rawngbawlin kan awm ve tawh a, General Tirin harsana te pawh kan tawk ve nasa khawp mai. Vawi khat chu kan tiangah kan lawmman la tlem si a, kan hrisel lo a, khua lum si, malaria tam bawk si, kan dam lo a ni. Sum leh pai kan nei lo. Kan mang kan mang ang em em Kohhran sum leh paiah han belh tur pawh an awm lo. Mobile phone a hman tha thei bawk si lo va, hriawm leh lungai leh mangang taka kan awm lai chuan e mak deuh ka thinlungah hian ka inngaihtuah no pindan chhungah hian ka tlan lut a, damdawi dawra cheng sang hnih kan va tawh, kan lawmman a lo kal leh chuan sang hnih kan rul chuan ration buhfai khulna kan nei dawn si lo a, chulaiah chuan ka mangang em em a pindan chhungah hian ka tlan lut a, Lalpa. Mah hmangaihna avangin, i ram hmangaihna avangin, aw chhungkuain i ram tulpuiin hei thleng thleng kan zui che a. Tunah hian sum leh pai kan tlachham mek e. Mi hnena pawisa kan bat hi kan pek thei lo chuan Kohhran mualphona a ni. Lalpa engtin nge i tih dawn khan ti tawp. Sawi dan vak tur pawh ka hre lo, Lalpa engtin nge i tih dawn ka ti kan tap zui a. A mak lutuk. Kan biakin kan quarter thlang lawkah chuan North East India UPC biakin hi a awm a. Chulaiah chuan kan unau North East India unau Lam mi nu pakhat hian a fate tanah hian biakin ah zan thum riakin thla tin vawi khat a tawngtai thin a. Chumi chu zan thum a ria zanah chuan a mumangah leh inlannaah te pawh niang a thinlungah hian insawma pakhat zawng zawng hi tuna insawma pakhat inpek tur hi Mizoram UPC tirhkoh te hnenah khian chhung rawh a nei turin ti hi lo kal a niang. Amma ka ni aw. Tichuan a tu ka lo ni a, lukhum var a rawn khum ve tho mai. A rawn Hallelui lut a, Lalpa nizana min bia a, Lalpa thlarauin Mizoram UPC tirhkoh te ei tur atana sawma pakhat hi va chhung rawh a a ti a, hei ka rawn chhung a, heng sum mang hian man min sawm rawh tawngtai nin a ti ni chu Lalpa fakin awm rawh se. Chu chuan ba kan ru leh engkim Mai kha e, kan lei thei ta a, tlachhamin kan awm ta lo a ni. Chuvang chuan vawinia hian e, rawng ka bawl ang a, chumi khami chu ka ni ang a, chumi chu ka fai deng ti lovin Krista hmangaihna zawk hian rawng bawl ila, chu hmangaihna atang chuan e, Lalpan khawvel thilah pawh kan chan a phal lo, kan awm dan tu chu Lalpan a ngaihtuah dawn a ni. Krista hmangaihna in hmangaih thar leh in Pathian hmangaihna atangin rawng in bawl thar leh ang u. Lalpan a thu kan za tan mal min sawm suh rawh se. Tawngtaina kan neih leh nge aw. Tawngtai ang. Hallelujah. Lalpa. I rawngbawl tu chak lo ber mai an te i mi thianghlim te hma i thu te famkim lo tak ka sawi te kha e. Kohhran kan hmangaih thar lehna tur atana nangman mal min sawm ang che. Thlarau a kohhran ho te in hmangaih thar leh a. Ram hi Lalpa min pek chhan ti hlawhtling tur leh ti puitling tura thlarau ah thahnem ngai e in hmangaihna lo par vul leh sela. In duhsakna tinreng in Lalpa he kohhran ah hian hmangaihna lo luang lu leh sela ka van duh tehlul em. Aw Hallelujah Amen Hallelujah Amen Hallelujah Lalpa Isu Aw i thu kan sawi te kha Lalpa Aw kan thinlung thlarau ah nangmah an thu sawi la i rawng kan bawlna kawngah min ti chak tu min ti sawt tu ani theihna tur atana mal min sawm turin Chhandamtu Lalpa Isu hming malsawmna ka rawn dil a che. Hun chu chair kutah i hlan leh tawh ang. E, kan Pathian thu ngaihthlak pawimawh hle mai. Kohhran ho te kan kal kawngah atana pawimawh tak mai kan ngaithla a. Kan thu ngaihthlak te Lalpan kan zah tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Naktu kha kan program sheet ah khan kan hmu vek a, rorel inkhawm kha nei turin a dar sawmah rorel palai tur te kan ngaih pawimawh kha pawimawh dawn a ni. Zanin inkhawm kha chhung lam leh pawn lam thu te nen kan zo vaiin 283 kan ni e. Naktuk tlaiah rorel zawng zawng te tan Pandal-ah hian chahlui buatsaih a ni dawn a, rorel palai te kan hriat atana an organising ten ruahmanna an rawn siam a ni. Rorel palai te kal vek an tum anga zanriah tan kan ei nghal anga kan inkhawm nghal dawn a ni. Chuan naktuk zan kha thawhlawm a awm dawn a, a thleng tu pual a ni dawn a ni. Lo hre lawk sa ila tha ange. An rawngbâwl tun hla a nei maw? Zari chu zaikhawm lo mai ang aw. Umm. Chu hla chu ding kan sa anga kan sak zawh ah Reverend Chhunglawma'n malsawmna min ṭin dawn nia. Hallelujah! Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, i thuthlung fate zingah hian nang lo ropui ber la, nang lo zahawm ber la, nang lo mawi ber ang che. Hallelujah! Kan lawm nei Lalpa, nangmah danah ni sela, i mite zingah hian hmangaihna thar nangmah rawn luah luh tir leh ang che. Kan Lalpa Isua Krista khawngaihna leh thatna, Thlarau thil inpawlna leh malsawmna dawm tak chu zanin a maichama lo kal khawm te leh tlang hrang hrang a rinna kan unaute chungah nen Lal Isua Krista hminga therin lo thleng zel rawh se. Amen.